Mamon ziak tu aron mal som dong zwala bung lina makar le fighter pakhat chu anim bei chanta makar chuan asop hne kher mai ma se tumpui pa chu rin ai tak chuan atlom har zeka chu chuan makar chu ati thin rim khop mai sudi pala chuan nekro that lo ro tin lo au phur reng boka chu fighter khongai thak tak chu acha thalei thei to lo makar chu voi khatma a khoi fu ve lo bok a mai chu thisin hian a bual hu vek to a amit chu avung luk to bok chhuata chuan atlu thal to pa makar chuan ala du tok chuang lo sudi pala chuan alo au phur chen boka dimna tel hau lo chuan makar chuan chopa chu a thut chil ang ren rona a hnek ta sia mai thisin chu a per choka a che to ei lo rina ngai dana ni ta lo vachana tum ta mai chu vele amira chuan lo dang hal in thil nge ti tu marina tin aman beta rina chuan vin zet hian I mulawem ni tu man ti to pan tum lo so a that mai anga sin tin kala han tum le a ma se amira chuan lo dang le a rina heta hian rules om lo thi pha tam takan ma se tu man an chui chuak ngai lo tin a shilfia ma se rina chuan amira chu anam son dora avakal luita makar chuan chopa chu lo la hnek miala mel mu tlak om lo khopin asoi sato ni rina chuan makar chu vatlo thal top maya zonga thai tu mem nia tin vin vak mai amira chu ron tla lut ngal vatin rina chu ron dang ngala makar po thin rim tak hian aron thova rina lam chu va panin a au phei ta vak maya sudi pachuan aron dang ve bok ma se rina chuan amira chu nam thlut topa makar lama chuan avazuang phaya a maya chuan theilo hian avahnek buana fighter dang ti hialanin rolangai phata rina le makar chu an pot sang hala an chak don bokaniang chelan har khop mai chuta pumukhe sale ajay te chun ron kala makar chu a in beng dai thei ta shama pumukhe sa alo kal meu chuan rina po chu in beng dai ve thei sham mi pui ho po chuan ngoi chuak maya sudi pachuron pen chuakin boss thil fair lo takani ka fighter in midanga bailai na ron in rola ama thiam lo vek hi ni a han ti ngal zuwa sap chonga soya ni wang chuan rina chuan lo she thiam be tlat fair lo a he business a hian fair lo om lo ani lom ni minun na lak sakhial khopa in soi sakte chu phalani te chuan enge nang khan fair chung chang I soi via I fighter dang po hiron tir chuak ro kalau soi sa vekang tin a lo vin ve shep mai pumukhe sa chuan rina chu vapana eng moi soi kha fight dang ila ma chon ngam ti na emni ti na ron zota rinan a chan ma chuan amira chu run kalin nilo boss a thin rim wang mai ani kha kalau shirang keiman kalau shil fi ang ti na lawin rol vata ma serina chuan ring tak hian o adu apiang chu lo kal ra u ka fight vekang an vai in lo kal ro se amal te in ka fight vekang alo ti le pung mai makar thin rim chuan ring tak hian hey keima bak I fight don lo nang hne tur hian keima hi ka tok fu ani kanin bayang tuna kanin bay ngalang aron ti ve khur mai rina la chuan lo chawna samai o I in rin hun ani mai local ro ka fight em mangche ti na lo changa an por dun khop mai sudi pachuron pen nain a tha chutiang chuni ngal ro se cheng nuai nga po ka bet ngam makar heno pang hi that ro aron ti ve pang boka chu vele rina chuan ringzet hian hey sudip in tha chu athiang chiamo ani chuan I fighter makar hi athi thlingin ka soi sang chui pomem ti in han vin khura sudi pachuan alo pom khop mai
ni e I thei pot chuan I that don nia ti na lo changa chuta pumukhe sa chuan a ban han phara an ngoi thap mai pumukhe sa thuthluk na chu an ngak thap mai no holds barred a han ti zoi sapa me pui chuan out dur mai a omzia chu eng manrua po chimte thleng poin man thiang ania nun na chan anomani poin aleng vek ti na ni rina chuan a kor chu han phela ama khelona la wak na adul vel chu la duk thlo mai amit ko po chu kak thu kang reng khop maya ma se in swal chu la in ring ran khop mai makara chu ran pen chuaka a thin rim mel tak zet a room hut mai chuta in bai na chuan chanta force na em hian makara chuan aron vai de fua rina chuan lo bum zak mai makara dula chuan a tlo popa makara po a hnung tol deuh dora a thin rim zual kher mai rina chu choi kang thuta kar pakhat ma tak mai chuan rina hnung jang chu ribur maya rina chuan a kiu mang chuan a tukhuma chuan a han chhun sia makara chuan a thla ta kar ma chuan rina chu akut veilam chuan a rek beta akut dinglam chuan hneka han tuma ma se rina chu lo indanga makara kut chu lo man chat mai ma se makara chuan a rek na ema rina chu changrei thelo a khup chuan makara dul chu do popa makara chuan a thla shama adul chu dom wang mai rina po a khu vaka makara chu vapan le ta ma se makara chuan rina chu lo pom le thuta zo em hian akut khing hi chuan a choi kang lop mai chuta karma tak chuan avom hian a han voma rina chuan karma glass chu adel ke vek mai aron le thla chhuata chuan atla thatop maya athina sa to kher mai makara la chu ama in bengin ring takhiana awak waka a chalutuk makar han soi sa hlum lo te tin sudi pa chu lo aw le na samai makara chuan a vopan le a rin sama chuan thamin a kek tholo pa a hmaya chuan a hnek ri chok maya rina chu thal le ta tual maya chuta sudi pa chang lutuk chuan chen shol zet le sei tak mai hi wala a makara chu va peta amira chu mangang tak zet man rudang man mai tura han zong veya ma se ala hu mai lo zui rina chu ron thole chuala din ngil chu har ti to khop mai makara chuan chen chu han vai ver vuta rina lama chuan avathe pheya rina shoka tak mai chuan a in veta chuta makara chuan apot tawak mai le rina chu thocha hlei theilo akal pai chona makara la chuan apot na tula chen chu shol ema wang chuan rina chu in chan him thei don lo tlat mai achak to don lo mo anti vek to hialang ma se rina chuan tloma lo la tum lo na samaya chen chu na em hian a thei top chuan han pot let ve a makara po aron in chui phei khut mai chuta akut dinglam chuan na em hian makara nak nem lai taka chuan a hnek ri chok maya a phone de uhlur thei hial makara chu ding chata thisena ron phu chuak thot mai a thing noka chen chu thla ta rina chuan chen chu la sun bata makara chu en ran mai makara chu muang chang hian ron hoi chuaka aka chang chuan thisena lo chuak zoi mai aban chu phara atlom ti chu chiang ta rina chu khisuka pumukhe sa chu va ena pumukhe sa chuan alu lo buhngat mai sudi pa chu va en le a sudi pa chuan makti na lo en shu ringot mai ma se rina chuan tha tum lo mel nawak lo hian makara bokhop ngoi chu dula a han thlo sakle deuh chara makara chu thal tuan mai rina chuan a khoi zom du lo pumukhe sa chu va enin tual tha mangani lo ka that lawang atita dai maya ti chuan sudi pa chu va en le a ka poisa nuai nga chumin pero le a han ti zoi sapa chuta sudi pa fighter pakhat
lein bei ve lo om chun chu aron thin rim thut mai le rina chu va pan ta mai atok pumukhe sa chuan a han ti deuh thaka chu pa po chu ding ve ta pumukhe sa chu ron phaya sudi pa bula chuan poisa chu pero le rina hi hne na changjok chu ni a han tia she mel tak chuan sudi pa chuan a pia amira chuan alo ak thale ngal wata pumukhe sa chuan rina chu han en wangwanga biak chika du ni a han tia ma se rina chuan a lu lo thinga tuna chuan ti mu ta ka om shi lo ka man huna amir kal tlangin ka shil mai don che nya amir kalang ti na kal ta dai mai in thlashung tak chung si chuan amir po chuan a zui via kara chuan an luta an tlan ta dai mai sudi pa chu ding ngoi renga so zo tu e in ho thei to ang mukhe sa chuan a han tia mi pui chuan hodar ta hloma mukhe sa chuan sudi pa chu han en wangwanga nangni po ho to ru a han ti zoi le dapa sudi pa chuan makara chu buai puya watuma pu mukhe sa chuan a lo dang tlat mai mak ti tak hian sudi pa chuan a en huwa pu mukhe sa chuan a beng bula chuan engemaw chu han shil ru zawa chuta sudi pa chu meng phok ta shu mai nilo boss khongain ati ngal loma ma se pumukhe sa chuan angai pui mo lo inkal thei hora u a han ti win le thaka sudi pa chu alung oi lo mel kher mai a fighter la chun nen chuan an kal ta a ma a makarena soi sakpa kha chhuata chuan alo lamu ve renga bodyguard lo la ho chuan motora chuan an zon luta ni khoshelawa let reng makara chu pumukhe sa chuan va pana ring takhian rampage lo chuak ro le a han ti lo lawa a motor seat hnung kongka chu ronin honga ko chu tha papakhat mel chelem lo tak le pian pa ngai tak hi run chuaka pian pa ngai tak ani a fit ruk le inches khat vel ni in atak sa po alian lu tuk lem lo chupa chu German mi Henry Wagner ni in pumukhe sa personal security guard ani a in swal thiam tak in fit tak experience nga to mai ani a street fighter changa bulchan chhowe tho ni in akai sang zela top punch main rooster a lu chho zelin tuna chuan pumukhe sa personal security guard ani phahial to ni tuma nan la hne lawa champion ni lai mek ani top punch main rooster fighter ho zong leader ani a arwala mi somin an beiron po in an hne ngai chuang lo ani tiang khopa cherang le skill nga chu ni a fighter beinga mom chun chu mad dog chia hiani ma se mad dog nen chuan an la in bei ho lawa a chan chu Henry hnoi chia hian mad dog hi omwang ani an chang du dai ti na ni chu mad dog chu thai tangwal mel rum ve tak mai hi ni a mad dog an ti na chan po atum pui te reng hi dimna tel ho lovina soi sa thina po sun te angai hial thina ni Henry chu run kal pheya thatro le pumukhe sa chuan han ti zoi sapa Henry chuan kut korabuna ti chuan makara nar chu zu hup beta makara chu tal vaka ma si azoi tiala reilau te a chuan a thi ta der mai pumukhe sa chuan makara rawang chu phone chuan thla han la a lo boy puyang che tin Henry chu pe a ti chuan rawang chu kal santa a zingkar ania rina po a chauve de wang chuan amutui ngang mai a room kongka chu ron inki kara pelo tak chuan a tho chwala kongka chu wahonga amira lo ni aron lut ngala I tho theimo I hliam ti khala na em ti na ron zota suitcase hi ron keng lut bok rina chu han ham bai ba ya na to lave tlemin ka silve dewa chu zong chu ni mai tin a han zimar chala chuta suitcase chu a en hu maya kha inge ti na zota amira chu han khivur vura he hi pitur chein kala kata tur chu ka ruma
tin suitcase chu amal chunga chuan ada a han hong chia mai chu rina po ameng kok mai poisa hlir hian alo khata amira chuan hlim hmel tak hian noi ni le singa ni zana makarai ni man kha ni hi keipun noi ni le singa ka kol ve bok ilomim a han ti vela rina chuan suitcase chu la poisa chu en ngoi mai chutiang em atam chu ala hungai lo ata turani ti a han shingat phei chu amumanga mo ti hial zok a han khoi vel china amir hi poisa tak tak anim a han timba nuaya amira chu lo nui hwa te reng mai rina I poisa ita poisa tak tak ani kha tin alo changa rina chuan alua bungat ngata tuna chuan ka hausa veta engata ma mantlak lo chukani to big love kapa ifapa hi kalau kir le don tina phun zoi sap mai amira la chuan engtin moiti alo ti hu maya rina chu khisuka amir kala du tok law a han ti zoi le sapa amira po chuan alu lo bu ngau ngova nia kan kal zelang a thui theyang ber kan kalang tin alo changa rina chuan amira chu han ena hei ai tam hi ka du bel zel a thei na in swal ka du khoya po ni ro se a han kili amira chu nui toi ta tak mai o nia rina tuna chuan kan enjoy ve siang chu poisa kan nga thukat to lom chuan hotel a hian kanom reng to lo bokang apartment lo tur ka mutonia tin thildanga soipui wata rina po lo nui suk mai engtinge kanin son chuang tina han zot le zana mi kan roi vek donya kan che tha ve ngai lawang a haulu tuk tuna chuan kor tharte phone tharte pheikhok tharte kan lei veang tiro bazarila amira chuan han ti zoi sapa a han nui ton deuh boka rina po anui huk ringot ani chuan kan bazaranga zana kan party bokang tina han nui varvara sumini leng chuan rina te thian lun chun bazara engi mon lei cheu boka zana chuan nai klapan kal ngal boka rina pon chu tiang chu tong kha to boka nuama tingang mai ma se asiat mi alo chu pumukhe sale anaw te chuan an lo zui ru ve ring ani an en thlarenga party na hmuna po chuan anom ve bok rina po akai to khop mai pumukhe sa chuan abula mai chha chu han she rozewa ti chuan akal sun ngala chunula chuan mai chedang lo ho chu a han aw khoma amira ama alawom shang chu vakoka mai cha ho chuan an vapanta zei takle thiam takhian amira chuan han zut kwal vela room pakhatan lo poi dai mai amira la lo rui ve to bok nen nuama lo tina samai rinai ro chu mi pui zinga chuan alo la lam na samaya mai chelo tak chuan an lam pui bok chuta pumukhe sa bodyguard pali te chu lam toala chuan an balut ve ta rina chu ru ka manan tu mani bodyguard jinga pakhat chuan ipte tang chuan syringe te takte hi phor chhuaka rina chu en ran chung chuan avapan hnai zela rina chuan mi hang nula pakhat chelo zet mai hi lo lam pui meka gat chu ron theng hnai zela rina hnung loka chuan om to aban chu han phar chhuaka rina chu syringe chuan atin tawang mai rina chuan lam pui nu sunglass atang chuan nung lamo gat pakhatin aron tin lai chu hmu theita a om sun man hlau mai mi hang nu la chu lo om sun man ve to heklau gat chuan chu nu shoka chuan syringe chu a han chum tum pok maya adam loi la chu han met lut nga shama chu nu chu ading nil ngal ata a khur cher tamai ti chuan atlu tok maya lam ho dang po chuan an lo hu ve bok gat ti na shalaw le chelai lu tuk chuan rina chu hne ka han tum ringota ma se rina chuan lo bum bata chu ba beka chuan a khik sia mai adula chuan hnung zonga verpa chuan han tlo le sia a thal tok mai chu vele
a hnung lama tang chuan bodyguard dang pakhat chuan aron zuan le a ma se ranglu tukin rina chuan a phi thangal tupa midang pahnih chuan ron langa rina chu mipui kara chuan a bibo ngal dai mai lam an tam sia a tot bok nen anin ta chiam maya tlan pa chuan rina chuan amira chu zongkwal pa ngal boka ma se amira chu hmu tur om lo amir khongei om tin a aw vak vaka amira chu nula haute nen chuan an lo lam na samaya ma se kongka ong atanga pumukhe salo hoi kwal wa a hmu chuan a har kok mai angaya thatchi alo rina kal sandai ti a she chuak thuta ladies min lo she thiam lok te u ti pa chuan atlan chuak ve ngala pumukhe sa hmu lo thei turang ber chuan hel kwala rina chu zongkwal ve ta rina chu pona chuan atlan chuaka bodyguard ho chuan an ron chuak ve bok rina chu an char chara ma se rina chu ding thut mai bodyguard pali te chuan ding ve ngal bok rina chu thloi mai engwangin nge muka han tlan chiat chiam le ti vin deuh thak pa chuan a han hoi le ta bodyguard pali te chuan posi an lo la thap mai rina chuan amal te chuan han mel kwal den dena tu te nge in ni ti na han zot hloma ma si atua te ma chuan an chang lo boy na indu tak tak ani mo tin rina chu khisuka chuta avatan phei thuta azuang baka leira ma chuan zuang chung chuan chumi te pali chu amal te in akhik thuman vekani chu a speed chu arang tak zet an zinga pakhat chu ron thole ngala ma serina chuan alo tlo thal le ngal tup mai midang lo thole tur po chu alo khoi thal ngal top zen maya chuta bodyguard thar pakhat chu ron lang thutin rina chu hnung lama tang chuan aron tlo popa rina po abok thlop mai rang takin a thole ngala chupa chu pumukhe sa personal security rampage tian soichin top punch main roster champion lai German tlangwal Henria aloni rina chuan a han en wangwanga tu phiang sen ngei ni a han tivin chaka Henria chu lo nui khisuka ishemayang local potro tin posi chu lo la khuma rina chu a thian rim mel kher mai min chan vat ka bai se tin batan pheya zuang pa chuan vakhi ka tuma ma se Henria chuan lo bumin rina hnungzang a po chuan a verzeu pa hian a lo tlo le pop mai rina chu tluteu kher mai ma se a in siam rem man lova ava hoile le ngal thei top chuan ava beile a ma se Henria chuan adu tok chuan a lo buma rina chu khoi ta zek maya rina po chuan chutia Henria in swala lo thiam ta bik lutuk mai chu mak atiang ring kher mai kha zong khem ni no pang itom der nia tin el sen tak hian Henria chuan a han nui vela rina thin rim lutuk chuan khoi fu ngei tumin ava beile a ma se rina speed le a chet vel dan chu Henria chuan a lo shilok vekamoti mai torani rina chuan a hne ngang lo a thal le tual china ma se tlom mai chual le tum lo a han zuang le thawa chuta an han in swal le ta chiama rina chan a thave le ta tlat mai Henria speed chu aman deuh chana Henria chu dak ve ta or mai voi thum vel chu rina chuan han thal ta chak maya rina po chuan makati hial zo a in per thawa rina chu avai buan mai ma se rina chuan lo bum zakin a khik thal le ta der maya rina po thisena chak chuak ta pher mai thinrim tak chuan chhuat chum vaka ti chuan a ip te atang chuan damdoi mum ni om tak tereu te mai chu a han mom zewa rina chuan a lo hu chiang ngang mai makati emema chuta Henria chu ron thole ta amalu chu a bengang deuh chora a aw vaka chuta aron meng sem taru mai rina chu ron pan le ta rina chuan abika chuan a lo hnek le chora
ma se na ti o mang puin Henry chu lang lo a hoi sok sok ringota ma se adin na nga ya chuan a ding renga room zet hian rina chu mel reng ringot rina po chuan makati kher mai a han khoile shep shepa ma se milim ang mai hian Henry a chu la ding khong ar mai chuta rina chu rek ta thut maya akut king khat chau chuan are kang ta maya rina chu a che hlei thei ta der lo mai a ang hloi hloya Henry la chuan thla atum der lo le ngal chuta che thei lawa om reng lai chuan tiang phel phok khop chuan tuai mo hian Henry angal chu ron hlap pak mai rina chu a thla ngala rina chu a thal thatop mai ashok chu domin a khu wak twara Henry angal ron hlap tu chu tu dang ni lawin amira lo ni reng mai rina chu ron kai thawa nati tak hian Henry a chuan angal chu han tuai vat pata rina tlanang ti in amira chuan rina chu pot ngal dora rina po chu tlan ve mai bok ma se Henry ate chuan an ron zui lem lo kara chuan rina ti thian dun chun luta an tlan tawang wang mai an tlan liam chia chu pumukhe saron thling ve chia rina te tlan liam mek chu han thlir zui wonga Henry an a han mu vele chuan ding vatin kati palsar ale peka chuan kaman to nge yang katia ma che alo ti ngal vata pumukhe sa chu han khis suka apoi lo ti kha chuan ruwa man na ka nei che a han ti zoi sapa a je po aron thling ve ngal boss kanum zui don lo mi a han tia pumukhe sa chuan alu lo thing tlat mai a je po tong zui to lem lo pumukhe sa chu han ngoi wanga amiran min beilet ngamo a cha e rina sokata ka fighter thar tur ani so a shek khopang amira son a shek khopang a han ti chang faka rina le amira te chu kar chuan an tlan meka amira zok chuan a khala rina chuan a kam sir pel chu han met wanga amir tu te ni a tin han zota amira chu a thlana tlata bor mai pumukhe sa ten ni kha a han ti hluama rina chuan makti tak hian enga top punch nei tu pa khamo tinge ke ma ni kher min baya ati hu mai rel ru ha mel tak hian nangma hian du che ni rina kalaka chang hian lei chhon chen tu mani chu ka phal lo wangin min ron bai zui ni kha tin lo changa rina chuan a she thiam lo kher mai amir enge omzia I fighter kan ilom ni engtin nge min lei chhon an tum thei tin han zota amira chuan soifia wak ngai na she big lo angoi ringot rinala tlemin lo kai to bok ne rishil ta che amir ke hi du lei chhon thei mungwa ang mai maya min ngai ti na emni tin han bin le mak waka amira chuan motor chwa ti ding top ishe thiam lo ni rina top punch street fighting chawani lo street fighting hi chu a side ve mai chawani a hantia rina chuan makti tak hian amira chu en wanga ani chuan enge omzia tak nia street fighter ni turina nilom ni ke hi min som tina thin rim lek to mai amira chu han tho haka top punch chungchang hi zep then ka nei ni rina min ngai dam ro fighter te hi an thleng sang tela main roster an tel chen ani chuta main roster tur chuan an du chia kalaka chang hian lak son chen tumani tina shilfiata rina chu thin rim kher mai amir min bum ti na emni tin a thin rim lutuk chu a khor dar thei hian mai amir chuan in thiam lo mel tak hian rina min ngai dam ro kasum du lutuk wang bekani tiang em a fighter cha ini kalau ring lawa ma se main roster tan an du si chia lei chhon che min dila ma se ka phal bik lo che a chan chu ka fighter ini te na changa rina chu han tho hala engpo chu ni se kha chu ka kuta da ro zo na pakhat kala nei kha budikat khatunge
ka hne mi alo le ngal tin han zota amira chuan rina chu beidon mel tak hian han ena he boina a hian ka hnuk lut chia ka ti pal tak zet a han ti zoi sapa chuta win zet hian rina chuan amir ka zona chu chang mai ro tunge kha bodyguard kha tunge ni min shil ro a han ti le khur khura amira po chuan a zep pe to lo ole ole khapa kha rampage ani rampage tin a nickname a phwa a ming tak tak chu Henry anin German mi ani a top punch main roster a champion lai ani a ne lawala nei law tin changa rina chu han tho haka abak chu apartment a kan soidon nya ka zo na ber zok chu khami shing khan engdam doi mo mum zewani atir kha chuan ka hne lawa ma se a move kha ka en bangwanga a chet dang ka man nu kha chuan min hne bik law ma se khadam doi kha aya ka khoi po in na ti o mangina lang law khawang mai khan min rek thei mai zo ka ni kha a han ti le a makti mel takhian amira chuan Jackson mangani chu aming kha ka she thei to mai law rina kan film kurangai tin amang an mel kher mai rina chu khisuka apoi law ka kuta daro I fighter kania kanireng bokang tin amira dara chuan han beng thak thaka an apartment thar lamban chuan an hodun ta a indum kon ron hian rina chu a thutum bura abula chuan amira chu vei sek bok chunglama hanmel chowang wanga rampage Henry angala khan ka hlap ve ringot chunia min hmu hun chu ka thinge don ani hi ka va han mol tak ati vong mai rumzet hian rina chuan amel showa imol tak le mai ron hlap lo tala min rek hlum don asin kanun nai chan ti sheta che ilo mol tak tak ni hi a han ti deuh shepa amira chu han tho haka top fighter ni kha champion lai ni kha engti kum ma ini hne don lo tu na chuan a han ti le hlura rina chu lo khisuk mai ani nakina chuan ka hne don ti na emni amir kha mi shing khan damdoya ei lai kha ka mu chiang ani kha thile ei nu khan arun chak wakalom ka she chiang lutuk a han ti le khur khura amira chuan vin deuh tak hian o ka shia necro ani kha Russia rama changa an siam mum khat po US dollar noi nga man lai ani alo ti ve bok rina chu han ding hloya damdoi lo man chin wang mai ani mo top fighter lo ni thei a han ti no amira chuan alu lo thingin nilo theng khat chuan an thi pui thin Henry chu ataksa fit tha a skill chaboka ataksa ina milbi ka lom fighter na zong ti chi po ni lo ti ni lo changa rumzit hian rina chuan amira chu mela khami hring bainang khan damdoi engma kama mo ve lo ka hlau lo e mai ti na in se ru na samai engpo ni se kha pa chau kha anni don lo pumukhe se hian necro damdoi hi fighter pathum chi ai phal chu po ama ti boy tu te laka mana chau ai tir thin amira chuan lo ti le a rina chuan shethiam lo mel tak hian engi omzia alo ti hu mai a omzia chu mechan nein street fight emo main roster how in baina ring chunga te ta kha chuan e phal bik lo Razor Mad Dog le Henry te chia hi e phalani ti in amira chuan a changa rina chu han ngoi wanga damdoi chuan side effect aneim ti na han zota amira chuan alu lo bunga muta anei wanga lom ana zongin a fighter te hi a tir ngai lo a chan chu hedam doi hi chak ema painkiller ni ngal bogani te na lo chang le a rina po chuan alu bungat ngat mai rina kadin hun hi ala cherei lutuk engpo ni se mundanga kanu mangai kan apartment om na hi pumukhe sakha na sha a chuwang chuan helai mun hi chu kan ta na him lo amira buk chuan han ti le a rina chuan phok shu hian mela kan tlan chiang mo khoya ma kan kal lawang khami te laka khan kan tan chedon lo mizo tlangbal kan hi
vai mai laka katlom lawang ahan ti pung punga amira chuan achal dom wangin nilo rina kan tlan cherei don lo tuna chuan kan tan hlawom Mumbai don hlawom ber te zinga mi ni hi pumukhe se hi ahan ti vin hura rina po chu han ngoi deuh wanga ani khoya nge kankal don fighter thar ka ni ve chan don chawa ka ban san le mayang mo poisa hlo chho kala dulom thil dang enge kan ti chuanga tina han zota amira la chuan o chungte chu kan la boy pui vek mayang tina chang ve le a motor hnunga chuan an thom novel chon da a chuak tur chuan anin ruwa man meka chuta rina chu han phudeu zuka voina ka jacket lei thar kha veranda khan kazar na ya ka thei ngil dai ka han la le lokang motor chunga lawom ro a han tia lau thong ril ru tak chung si hian ole ma sem han hola o pomukhe se te hi kan apartment lampan hian anron kal ka ring tat confirm khorangai amira chuan han ti khor dara rina chu atlan chhaule ngala amira chu motor chunga chuan a chhuluta motor hnung lama chuan enge mori du phiasha a phuna sakher mai rang takina chuaka motor hnung lam chu ava en fia bata ma se tuma mulo makati ang ren kher mai let le tum cha chu amazona chuan henrya loading reng mai amira chu phule na sangang mai ma se rang takhian henrya chuan a hmoi chu romalin a hup saka amira chu zoi tiala ni khoshilavin alet ta der mai henrya chuan amira let reng mai chu han en wanga abula chuan pomukhe sa chu ron pheya amira chu han en wanga ka motor tangka wadaro a han ti thum bulbula henrya chuan amira chu pomlopa akal pui ta daya pomukhe sa po chuan a zui via amira chun phwar hloma motor tangka chuan da in an khar nan tamak mai rina chu ron chuka amir isanai thengil dailom hei karon lak sakngal che kareyem tina ron chong thanghal mulmula ma se motor seat kong kalawin hongwai mu chuan ading chat mai amir tina tlan thanghala motor chung chu han ena ma se toma muta haulo mai a han hoi kwala amir khongai om tina awak waka chuta motor hnunglama chang chuan henry churon chuak thut mai ma se rin chuan hnunglama hoya wangin a hmulo phim khur tak chung chuan rina chowa pan phei zela hnunglama chang chuan avarek thut mai romol bok chuan a hmui chu han hup sak lea rina po chu azal hal riaya a thal ve ta top mai pumukhe sale aje te chun ron kal hnaya main road tara po top 10 ani phahya langkaring skill nei chareu e mai aje chuan han tinu no pumukhe sa chu lo khisuka chutin alashiat ngot hlainem fighter chatak tak ma chon tur langa don chau alo ti thunga aje po chu han nui ve suka e taka amira so ingtinge kan tiang tin zota pumukhe sa chu han ngoi wanga nakina kan boy puidon nia ti ringot chuan a changa henry a chuan rina po chu han puli ang lopa motor seat nonglama chuan an mutira an phwar hlom ve bok a hmoi an tuam sak boka henry a chuan a veng hala motor malama chuan aje le pumukhe sa te chon chuanga ti chuan chak takin an tlana rina chu hara hol zau tak thim rei rui light chete chau eng vet bal ve tak maya hian alo oma chuta chuan alo mureng mai a thu chuaka a kut chu hnunglama omin alo la in phwar ringa chutiang bokin a ke po phwar be nia a thei top chuan a han tal vaka ma se shui chu a shol lu tuklat a nget em mai boxi a hmui po te patuam alo la ni boka thelo hian a kut chu malama da nge tum ngara a ke pani chu han khai kang waka a topa chuan a kut chu a malama da theita a hmui tuam na chu phel hala a ke phwar na po chu a phel thei maya ma se
akut phwar nei ro chu phela har tak zet a han se vak vak thul chutia phela tum buai lai tak chuan amal te te hian light churonin onin aron eng tel mai a han eng chuak vek mai chu hall chung chu lo zau ngei mai chuta kongka chu ron re raka Mumbai police ni om tak mi panga vel chun luta rina chuan makti tak hian lo en hu mai abulan run thlen chuan anding thapa rina chuan a shet hiam lo tak zet enge thilom zia khonge ka om tina han zot hloma inspector churon pen chuakin lalrin zwal Russian tlangwal makarvul ko fatwal thina nang hipoi khoi tu apoi nia chuwang chuan mani ni e atitamaya rina chu aka hau ringot enga makarvul ko chu tunge nia a han tile hu maya inspector chu khisuka ishe to nange nizan loka makarvul ko ne nin tibuaya ti chuan thi thlingin innek hlum thakani kha video po ombe kalom tin phone phora video pakhat chu play in rina chu entira rina chu thohak mai inspector kanin ti boilo kanin beta street fight nia chuan kathat lo bok aladam minbu man tum mai mai ni tina in soifi a hal mulmula inspector chuan thalak pakhat chu met chuak le in ani le hei hi nge omziani tang tin rina chu mu tir le a rina chuan makati kher mai makare ruang thalak ni in mithida an huna mulai thalak alo ni rina chuan a she thiam lo kher mai ni lo thil oi om lo lu tukani ka tha ni lo toy mo in min pu ni tin amangang kher mai inspector chuan handcuff la chuaka lo yari nei chuan iwan nei ma na abak chu ko ta kan soidon nya lokal ro le min zu yangai tin awapan pheya ma seri na chulo hnung tolin ngoi luk te u tiangut chuan min man thei bik lawang alo tivin chak mai police dang ho chuan tiang an ron phor ta sap hloma tharum manga nu chu angai du thu oi taka min ron zui tin inspector chuan pistol phar chuakin a hantina rina chu han mai mi ching wanga inspector tina cheu ka du lawania ka thu soi hingai thara u makara kha ka tha ni law a han ti zoi le sapa inspector chuan a hmai a chuan a beng hoi sok mai a ve khanglang chuan nang hian min khoyanga ma ati khur mai rina thina thok tat mai le room zet hian ron hoi le ta inspector chu nai set sota chuan ena chuta achal chuan atau rita chok mai le inspector po chu eudora a pistol ken lai chu thlawin akal pai khut mai chu vele police dang ho chun ron tlana rina chu ron wa kan tumta ma se akut pani phwar be ni chungpo chuan rina chuan hne lo hle mai alo tlo thal top hlom mai inspector chuan pistol chu chara rina chu tin le ngal ma se rina chuan midang hawalo be me ka bang chuan a chekwal zok renga inspector chuan atin fu hlei thei tlat lo ring tak hian che to su ka ti chu ani lo chuan ka pangche ding ngal ro ati vak ringota rina chuan police dang pali ho chu a thal fai ta vek mai chuta inspector chu wa mel le inspector chuan tin ran chu hian ka kap tak don che min ron pan hnai to su ati khur dara rina chuan a hlau lo kher mai awatlan ta thut mai inspector po chuan du than tur dang nei hek lo selai chu met pok ta dur mai ma se me po ma chia chuan rina chu bawra ka chuan a in vor phea silai mu chuan rina kut phwar na shui shol tak mai chu fu ta zok hlau mai rina chu ding le chata shui chu la thanghal soka a khisuka ikap thiam chat hle mai ti pa chuan awazuang phaya inspector dula tak chuan awatlo chor mai ani po chu athal tol mai police dang pahni ron tholia ma se ulsam tak hian rina chuan alo thal rang le kher mai a hoile le a tuemun hian a oma aron tlo pop mai rina chuan let phei top topa na ting mai
a han hoi chuak le a sik palian em mai sik zet le mulnga tak mai hi lo ding lo mai fit ruk le inchi sari velai sang aniang a ming chu Balvinder Singh ni in Punjab mi ania aring name chu Razor ani ti chuan a hnunga chuan Ajaya Mukesh le Henry te chu nong kal ve boka rina chu om dom wong chung chuan aron thole a tuna chuan ka she thiam tai nangma ni hi ni mo in thil ti vek hi ni mo ti na han khisuka Mukesh chu nui hwa naupang khatia ka kalliam tir mai che khai ringem ni tunge ka ni hi shelaw ni hi tuna chuan ka thu hnuai ai to ti siang che alo tia rina chuan thinrim tak hiam khoya nge amira a han ti khura Mukesh chuan cigar chu han chan lia Amira chu fakinom ro se ama wang hian lom tuna hian kan man thei che Amira wang lom a han ti chu rina chuan makati kher mai angoi wanga Amiran min bumamo atino no mai aje churun chong ve in abum che ngai ti ro tuna khan chutiang lamani laurina Amira Khan in address kha kan bula soya ti chuan kan lo man ta cheuni aron ti via rina chuan phok shu hian ani chuan khonge Amira chu ka hmudu ni a han ti le Mukesh chu khisuka thu oi phutla chadeu khan min run zui ro yom dan tur chu ka shil chup don chenia ti chuan Amira chu mu theyang ti na changa rina ngai dan chu ni lo na samai nangni phalna kala ka ngai lo khoya ma ka kal bok lawang alo ti zoi sak mai nui chung hian pu Mukesh chuan alu han bu hmawa a chai Razor seisaro le a han ti deuh waka Razor po alo khisuk mai a ton zaw hak lai chu han pot thlera a sek phiar ngat khop mai lo takani rina chu watana khik tumina han zuang waka ma se aban sei tak mai chuan rina oma takalo nek riduk mai rina po tukhum wachor chuan chhuata chuan ta thum dut maya na ti kher mai Razor chuan akor oma chuan a chan chho lopa a pei leng lop mai rina chu let phei top topa a kiu te chu apil shup to theilo hian aron ding chuak le a Razor la chuan aron pan le a rina chuan a hmaya alo nek ri chok maya ma se Razor chuan na ti mel lo kher mai alo la nui suk zui erina po chuan makati ang reng khop mai nek le han tuma ma se Razor chuan akut chu lo man saka are kang ta vu mai te chuan bangdeng dot khop chuan a the leng ta dor maya rina chu chhuata chuan atla bok thop maya aka chang chuan thisenaron chuak hial to Razor chuan ala du tok lo apom kang lopa akut king hi chuan a choi kang ta vu maya chhuat laia chuan a vor pheile lopa rina chu a let pheile ta top mai a chaw to tak zet a tho shoka Razor chuan bapan le tuma Razor a toke pu Mukesh chuan ron tia Razor po chu dinga pu Mukesh chuan rina chu bapan hnaya rina chuan alo la mel rum ngang mai rina Amira hi ka du chuan ka that thei ti siang che nung na mai hmunu ni chuan ka thu chu zom mai ro top punch main rooster a chuan itel tur ani a han tia rina chumuang chang chuan a ron ding chuaka enge ka ti ngai chuan police te khan zel da min tum sia enge omzia tina zota ni e zeli ta na ngai lom chuan zel ning chu Black Castle ania chuta zel tang chen khatte chu underground battalion tela chu top punch ki enkol mek hi ni tin pu Mukesh chuan changa rina chu han tho hala poisa ka hlo donim a han tilea pu Mukesh po a khisu ringot te reng mai street fight a hian tam dei zokang chu wang chuan minron zui mai ro abak chu huna kanin shil fia donya tin lo chang le
rina chu ron bai phei au awa kapome ati zoi sapa pumukhe sapo a thohuai mai anui ngal var bok rina la chuan razor a balvinder chu han en vungvunga a hmaya chuan chila han cha khum le khera razor in sum man lo chuan na em hian a hnek sia mai ni khoshilawin rina chu a let der mai mukhe sa chuan room zet hian razor chu ena enge khtiai ti khera a han tivin chaka razor la chuan lungoi lo mel takhian I hmu kha chilmin chak khumani kha alo tivin ve hlur mai pumukhe sa chu tho haka motora ron dang che tina kal sana razor po chuan lungoi lo tak chuan rina chu pom nala motor lampan chuan apu pheya rina chu a sel tur lampan chuan a thon hno kengin akal phei me ka zel tang dang de chuan vai tongin an lo aw por na sa hlom khop mai a sel chunga chuan han luta a sel met tur chu wa muta rin lo tak mai hian no pan mel tak hi lo nia a mel in reng po in mi pui soi lo mel khop mai rin po chuan han en huwa hello baruna kania isel met tur kani hi tin che baya lo tuma ma se rin chuan ngoi rengin a en ringuta in thlasung tak chuan baruna chuan a kut chu da thazal zala a han nui lui suka ka chungi she thiam lo mi khoi changa local nge ni a ti na han zot le a rina chuan la chang chuang lo khum chong chu han en wangwanga rina hian a hria thiam lo wangin a chang lo po ni ma na a chan chu baruna chuan vai chungin a be miaw ani baruna bok chuan a chunga kha chuan kamuwa a hnuaya imutanga yang alo ti le a rina chuan a han mel shoka I du chuan a chunga po kha ni mu thei thawnia baruna chuan a lo ti le ngal bata ma se rina chuan hnuaya zok chuan a thuam hno te chu da in khum chu han pha changhal mola hindi thiam lawem ni tin baruna bok chuan han zot le a rina chu khuma chuan a chuwa english thiamem tin a zot ve ta chu vele baruna chu han nui vel hwa kati pallutuk hindi thiame mukatia english ka thiam lom alo ti le ngal zunga rina chu han tho haka mutha chol ka du min be shi suang che ati muka khuma chuan muin amai mi ching hal wang mai ole ka ti boy la wang che baruna chuan a han ti ba ne unwaya thuthleng ti takte a chuan a chuwa rina mu hial chu han en wangwanga twal tha wangin moi lo lu tina han zot le shama rina chuan room fe hian a mela an soi ka sha twal tha tuang chi ho hi chu a shan pai nan khung thin sia kabulai ron om sia chu wang mai mole a haulu tuk baruna bok chuan a han ti le ngal zo rina chu tho haka ma se a chang le chuang lo amai mi ching le a baruna chu han ngoi ang vungvunga kamu ve mai ngi a han ti le shama ti chuan a chunga zok chuan amu via rina chu ron menga ala no pan me sia chutia zel tang ani mai chuma ka ti in angai to zui wa mai zing ani a ground a chuan tang ho te chuan te suaw hloma rina po choma chau chuan a thu wa amel ngai chu mel ran mai abula chuan baruna chu ron chua rina chuan alo mel no lo kher mai an ngoi dun wangwanga dar saria jing cho ka nei thina rin ai takina tui lo shan lo sin tina han khiang vurvura rina chuan tum huk hian ka zot che mi alo ti huk mai baruna chu angoi chiang ngei mai ka biak lo che chuan zo na min zo chen to su rina chuan han ti le khura chutia anin biak lai vel chuan zel tang ve tho geng pakhat member pasari te chuan ral khata chang chuan an lo in reng maya rina chuan a khongai le deu nge ni twal ka that law thil dang wanga lo tang zo ka ni tina beveta makti mel tak hian baruna chuan a en hu maya twal tha wangan ting ka shabok sia inge omzia
engwanga lo ta ngei ni ani chuan tina zot nga la rina chu han thoha ka top pan chi shaim tina zota varuna chu hanin ngei to wang wanga lei hnuai in swal na mun an kal na thin khu ni lom ni tina lo zot lia rina chu khisuka lei hnuai a ti po kalo shilai nem engpo ni se ko battleground ngi khu ni ka soi chu tina changa ani chuan engtin zel khumi te zinga khwan katel ve don ani in swal ve don mo fighter zinga mi kan ni ve don ma se ka du wanga tel kan ni law enge I du wanga tel ni law na ka chan pa nun chan nan chu wang chawa tel chu kan ni a han ngoi deuh data poisa de a han ti zoi sapa varuna chuan alua bungat ngat mai ani nang engwanga ta ngei ni tin rin na chuan a han zot ve le ma se chan ma chuan geng ral te chuan rankal hnaya an boss ber chuan varuna tukhuma chuan aron beng pop mai varuna chuan a hlau mel em a engtin ma khoi len ngam lo rinai ro angai da na lo ni vak lo chumi te chu a lo mel rum ngang mai boss ber chu varuna bula chuan a ron chua amal chunga chuan akibal tak mai chu han hlanga noi vun chung hian han mette le boya chan thari lo nei ni mo tunge ming te min shil vela aron ti vel hama lo mel tak hian rina ni hi rina alo ti khor dara geng boss le a hau te chunin ena an nui dar hlom mai rina chu thutum deuh muka chumi te chu en po en law boss chuan nui chung hian rina mo a hminga vamak ve tin rina chu ve ena ring tak hian hey nangkha engei hming pum khoye changa local nge ni a indian mi poiwa ang si lo ve tin mu sit mel tak chuan a han aw kum bak baka rina chu hoi ei lo shelo ang mia chuan a renga varuna chu lo in rol wat english chia thiama hindi thiam lo alo tia chuta boss chuan varuna chu tukhuma chuan han beng bule lopa engei lo chong ve a lo ngoi mai ro tina vin shep mai chap deuh chong hian varuna chuan sorry boss tin ngai damadi hal mula boss chuan rina chu han en le ang ren ro na english kan thiam ve der mai si lawa engtin nge kan im biak ta kang english lo thiam dang inem urdu bengali tamil telugu assamese bhojpuri engbergi thiam tin han aw kum le vak baka anaw te chuan mu sit mel tak hian an lo nui cha bok ma se rina chuan an la chang chuang lo en po en lo apoi love hey kan naw kan dua te hi omalom min le sak ze langa ni mai lom tiro duat pui kit thari run siama itilo mom hle mai tin boss chuan varuna chu han beng le pop popa rina chuan chiang fek pok hian voi khat han beng le te I ha mai kha bal nga lang aron tia mi zo chong nge in a soibok boss chuan shithiam hek law eng moi soya tina ding ngala rina po chu ron ding bia he no pang hi voi khat po han khoi le te I ha mai pani khai chan nga lang mi zo chong bok chuan han ti le boss chu khisuk mai hey no pang engia soi hi han lette tin varuna chu han ena ma se varuna chuan mi zo chunga lo thiam bik si lo engia soi ka shi thiam lo boss tin lo changa boss chu thin rim tamai eng moi soya in la enge mo ve khanglang em ni ti pa chuan a beng le sia mai varuna chu chapur to soiro enge he pa hian a soi din ben le tum rina chuan akuta lo man saka ka shil lok che ni lom ni ti pa chuan boss ha mai pani bal hlok khop chuan a nek ta sia mai boss po chu thal hal to pa rina chuan varuna chuena ta son lo vom ro a han ti vin thaka varuna chu rang takin tlan hala rina chuan ku chu han el ritwar twara geng rol te chuan an hwal ta thap mai
ma se ol sam lu tuk hian rina chuan a thal fai ngal deuh vek mai a zel tang dang ho po chuan an ron hua an ron phur hlom na samai rina chuan geng ho chu a sop tak meu chuan a sop shep hlom mai a ma se reilo te a ga tan ron kala rina chona chuan pakhat chuan a ron hlap pop mai rina po chu thing noka an hnung khir ngal handcuff buntirin an shwai phei ngala office pakhata chuan an thut tira ti khan chilo khan lo omang che tang thar ve chau si boy na te siam ngala sui sak dewi ngai ni tingat pakhat chuan han vo khur khura an chwa santa